Tonriat Lor Khom, collected by R.C. Apa. Pishuai Thilton. Ka Thilton ka hantalan pe tur hi damdoi na kanum lai ka Thilton ania. Adang lam le ram huai lam nge ani ti ka chiana wang ron ta lang ve du kania. Ram huai hi anlo om nge ani ti po keima po hian ka chian pha le nge a. Engpo ni se thuma nei du lovin a che pakain soi chho tran ngal ma ila tuna hian kumsom thum pathum ka ni ve towa pasal hi ka nei ma viau maya kumsom ni pakhat ka ni hian pasal ka nei ya kan van neya fa po kan nei maya rinain fa te hen nei ta ka chuan buai po chu ana ve du viau mai harin lokar hian kalovin le hlur zel maya kan nulat laya nu ho thin chia kan ti thin zia te ka ngai tua chua chang phe hi chuan kan lo hre chiang lo hle ni ti ka hre the ani kan fa ma saber kum khat le chan ve ni hian apa ni na tur po chu ka pai ve le ta karai no la chu ka thin che hlur mai nen ka han ngai tua le chang hi chuan ka pasala chung te khan milo dom na sa viau mai wa nei thak deuh mai chuan pathian mal som na kan donga kanau pai po chu ka pai tluang chho viau mai thlasari ni chuan nau ve ang deuh hian koma ka nei mai to dona mo ka ti man damdoin lama kan kal nga la ma se wa nei thak deuh hian kanau chu alo omrem thlap maya ka pumpui lam hri se lo wang jok chu lo ni in lama chuan inen kol turin har sat na em tok lovin kan fa pahni na po chu kan nei ve le ta ni alom po kan lom tlang le viau maya fa pahni ka han neya ka han enkol ve ta ka phe chuan ka buai chu azwal le viau mai men chung hi chu che teng hi ngai hi ni ringot to maya kan fano pangjok po chu thlariat ani chho ve ta tum khat chu adam lo tlat maya kan kho nai ber dam doi lama chuan kan jukin en tir ve ta top maya pneumonia na lo nei lo ni dam doi na chuan minute mit ve a doctor soidana chuan ninga treatment la ka ngai do na ninga chu inta nga tia dam doina kan voi khata na turani nen ka hu phur ve viau maya wata kan han lu chu thingtlang dam doin ti taka dam lo lo ve po chu an tlem viau maya pathum zong chun lo kan lu tlaya chuan dam doina ran thu te chuan soya min soi thai mai nia chuan kalangai ve maya kan William san vel mai maya an soi to lo nuwa chuan karil ruwa po om chun zom to chuang lo wa ti tur chu om lo viau maya ale nom phian zo kani zana kan hatmut do na me chuan mani na hanmut chu acha kom viau maya kan khum chu kangai angreng viau mai kan fanu po chu ngai tu omani lo wa a fel viau wa zana chuan amutui viau wa keiro kamut na ka son wang ni mo kamu hil lei thei reng lo wa dar som pakhat vela po chon kalameng kar mai ni eng mo ngai toin mut reng cho chuak thei lo wa thil eng mo ngai to kamut men kar lai chuan kanum na wat bathroom kong khar chu aronin hong ri tarai rai mai le current kan on veka ka zu khoi thanga la kong khar po chu aloin hong nge ya thi che mai ni ringin ka thowa ka zu khar thale ta ni aronin hon le mai ka hlo bang chuan bathroom kong khar po chu ka kal ta thapa ka kal zuwa chuan kamule ngal maya kamu te ro chu ana chuak lem lo thung kamu mengkar maya kamu chu chuak ve to se chu ka ti hle mai ka han mai mi ching le ringot thina atumatum na chu kamut po chu aron chuak chho ve tranta sana kanen chu dar khat chu lo pel to ti chuan muthil tum chuan kamai mi ching le ta kamu hil deuh suar ta kalamu hil chiang chi alo hian ka in hria bathroom kong khar bok chu aronin hong le ta ama ai ma choin hong thom chu anasa zo ka kalamu hil chiang vak lo nen ka har le zok maya bathroom kong khar lam chu ka zu khoi le ngala kong ka po chu aloin hong le tange maya midang chu ka chin sek lai khan anlo zulu tamani don le tin ka ngai tua neu mai thawin ka zu khar le tangut maya thil dang lamero han hriat ka nei lem lo thung kamu ve le mai boka
po chu anuam lo du ang reng viau tamai le kamut po chu achuak ve tanga nganiang chu kamu hil ve le maya jingdali vela chuan ka phanu chu lo hara chuta tang chuan kamu hil tami lowa khuwa po reivak lowa chuan ron var chho ve tamai boka zinga chuan ka tan puite pahni bula chuan ka soya anni chu anlo omrei to bok nen annui deuh tok maya engma po chu ka zo chhunjom to chuang lowa anlui awang chuan anmani khar that lowa chuan kangai ve deuh ta top mai ni ka phanu po adam lo na salem lo nen a fel viau maya ompui po chuan wa mani kalu ti ratang chuan voi khat chi ala trapa in lam ai ma chuan a phal zo ka chhun lama po chuan har san na tok lem lo chuan kanin omni leng ve le ta thaka chumini chuan ron lu bel anom lem lowa angai ho chu kanin nel to ngei mai lu ni ai ngot chuan nuam ta deuh cho chu kanei ma thei viau maya jinglama chuan dar sari le achan ve vela kaneya tlaila mairo dar thum vela kaneya amma chu ka ti thei viau ani khuwa thim fel meu chuan ril hi tram le ti ti deramo ti mai tur hi niya khothim nuwa chuan ti tur dang in lama kan han tiang chi chu ti tura ve ta lo nen kan mu le deuh ngal tok maya hemi zan hi zandangai chuan zan ti ratang chuan a wat zo ka puan po kan sin tham hlomani dam lo han na em le boi pui ngai em kanom lowa anuam viau maya ama zana kalo mengna sa deuh nen kamut po chu ran chuak thuaya ka phanu chu adam doi chuan ne nge niya a tho ve dan tur hrim hrim ni amuchi achi areng maya kale hadam pha viau maya ke po chu reivak lowa chuan kamu hil ve le ta ni amut po kamu tui viau mai zan lai la thlen ma de wa chuan thom chu min ti hara ka han hara ka thu chua chuan thom po chu ka hre chhun jom chuang lowa ka phanu chu ron trapin aron trap deuh that thata kan mu le a hnute chu ka pe a angoi ve le mai bok nute nek zowa chuan amu hil ve le mai boka kei chu ka hat lak lo nen kamu hil mai thei lowa bathroom atang chuan thil han ri thlor thom hi lo chuaka voi khat mai ni lo le ngala a thom la chu aring zek mai voi thum ve lai ron rik tak thlor thlora chuan ka ompui te po chu an ron har ve ta anni chuan ka tan ve ma po chuan an lo hre thin to a an lo fiangam lem lo hi lo ni kan har tak thapa chuan a ma po an hria to thu chuan soya ke chuan fiang u ka han tia atira chuan ngam mai lowa keima chau chuan ka ngam bik si lo thom chu re vung maya aron rile thlor thina ka han som ta ka chuan ni po chuan fia chu an du ve ta ni khumatang chuan chukhlomin ma chu ka hruaya anni chuan ka hnunga chumi ron zuya kan hlau ve nen thom dim tak chuan bathroom lam chu muang chang chuan kan pan ta ni thin chu a phudup dup maya kong khar chu ain hong sa lowa muang chang chuan ka hong tari ai ri ya ka du anga zaw ka hon ma chuan aron rile thlor maya kan tre thathlom ma se tu ma chu kan tlan chebik lowa kan lu ta ni ka ren chu ain on sa vek bok nen kan mu mai chu ka rin te reng nen tu ma chu mu tur chunam lowa tu ma kan mu lo wang chu ni mo kan hlau lu tuk po chu zia ve dewa kan en kim dap nuwa engma kan mu tak lowa chuan kan chuak le ta top maya kan chua le nuwa chuan thom po chu aron om chhunjom talem lowa ma se mu hi lo chuan kan ti tlai war ta thak maya doctor hne na soi ka han rot chuan an soi to thu le ti ngai nan hriat bik lo thu te an soi thu chu an min hrila ke po chuan ti ngai na ka hre bik chuang lem hlei lowa ka doi je em ngai lowa ka hlau lu tuk lem lo thung omero anuam chi abik lo thung zana chuan kan mengna sabok nen chhun lama chuan kan mut chu chuak hlom viau maya kan fate mut thil chung chuan kan mu hil ve bor hloma zan lama kan menna sadwang ni mo choi po chu tui mo viau maya chumini chuan naw pom tho pakha theron lu bela kan lo lom viau mai chumi taron lu wang chu ni mo chumi zan chuan tui takin kan muwa engma har satna chu kan tok lem lo thom hria po chu tuma kanom lowa
zandar som vela chuan uat chu an ron phang thina abak chu jingdar ruka chu an ron phang to thina mut po kan mut hnem thei pha ve viau mai zan lama kan mu thadeu boka jinga chuan kan thau har thalom viau maya keini po kan nili omna tur chu alo ni ve tareng maya chhun lama chuan kan pa te chuan miron kanin kan thom hria thin te chu kalo hril ve a ani pon ka hlau te min zota ka hlau lem lo thu chuan ka chang ve maya min hra chiang ve bok nen min ngai tu lem lo ni berang chu tlai dang ang thau chuan cho po kanei hma le viawa zan po alo thleng ve le ta bok zan a chuan kan ti ti ve nak naka kan beng cheng ve viau mai dar so ma chuan uat chu an ron phang le a an chua le hnuah chuan kan muta diak hlom rei vak lawa kan re thria pa kamu hil har berni chuan ka in hria kaum puite chu an thori su khlom to keipo dar som pakhat vela chuan kamu hil vele ta ni jinglam dar thum vela chuan kan har le ta hlom thom wang buka har kan ni le a thomom lo hi chuan kan fa te hnute kan pek don ba ka hi chuan kan har me lo hloma bathroom lama tang bok chuan ani le a thomero kan hret ma sak nen chuanin ang ta lem lo wa mishingo ni om tak hi kan hreta tlat maya natuar hanrum le dar thin thom hi ang viau mai a o tang chuan mei cheo ni ti chu a hriat theya aron rile thlor maya tre tuar ri heron ri chuaka thom chu a re zui ta mak mai le hetianga thom kan ngai thla khun chung hi dar kar chan ve ve lai chu ani nge yanga aron lu tharnu phei chu alo doi je viau maya midang bula chuan ano te chu pomin a thutlat maya khowar chu hnai to nen mut chu a chuak to lem lo boka kan meng tlai wa le ta thak mai ni kan hlau lo chu ni bi khau lo na in aron lu tharnu em chuan kan hlau ve lem lo hloma chumini chuan pahni lai an ron lu bel ve le a kan tan ma tang pakhat zo kero a chuak ve le ta thung kan tam ta deuh bok nen kan hlau po chu a zia hlom ta viau mai kanom tlang rei ve ta dewa min chua san tai ro kan ngai ve ang ringa zana chon doctor uaton phan ma chu kan meng hlom kan ti na sa ve hlom khop maya uaten phan zo ta ka chuan keini ho po kan thom chu zui ral tialin rei vak lawa chuan kan re le ta thap mai ni kan mu hi le ta hloma kan thian nu ama zana hlau de vero kha chu a khum chu kan khum sia ron doin amu hil ve thei chawani a khongai thlak let ling viau mai dar khat vela tang chuan thom chu ron le ta thom ron le ta chu room khataria ka ve kan ni boka kan har le ta ve khlom chumi jan chu thom lo chhona chu pon lam dam doin varanda vel chu ni na hriata kan har nuwa chuan varanda lama pen ri thlep chu kan hria a thoma tang chuan pakhat chau chu ni na lang kan re thiap maya kan mut na tang chuan pon lam varanda chu bi theya a bi theina lai tang chuan kan va bia tu ma chu ka va mulem lo ke pen thom bok chu haum reng maya ka bi deuh reng ta ka chuan mihring thla ni om tak leya lang phe zut chu ka va hmuwa a thla nei tu mihring omero chu hmu tur chom lo thung ram huai lampang an ni chu ka ring bera mihring thlawa kan tiang hi chu anom hi ka ring ve lem lo wa ka bi reng lai chon ba ru matang chuan zandanga kan thom hre tang tho chu aron rile thlot mai le voi thum lai chu rang deuh chuna ri thlot maya a re ve le ta mai sana ken chuan dar ni alo pel der to mai le kan mengkar hloma zoite te chuan kan rin dan te chu kan soi ve sap hlom mei chia lir kan ni bok nen tu ma chuan muthil le po chu kan tum lo wa dar thum le chan ve vela chuan mei cheo bok chu ron chuak lein a thoma chuan na chu ti mel viau mai le ngal dar kar chan ve ve lai a thum ta ka chuan aron rile thlor maya thom po are chunjom ve le ta ni khuwa po aron war chunjom ve le ta mai boka khowar chian ma chuan polma chuak po kanom lo wa kan hlau tlang deuh chu ni nge yang chumni chuan keini po chu kan chuak ve le ta ni midang bulaka han soi ve chang te hian lo tong ve to po an lo om ve le nol thina tuna chuan dam do in hi sak thata ni to a engma soi thom po hi hria tur om to ngai lem lo wani
pusang lian a thil ton tuna karon soi tur ton hriat hi keimana ka ton ani lowa kapaina thi ma ton hriat min hril ni in ama hi athupuya ka soyang khan sang lian ania a ton hriat min hril te hi ama hriat rengnan ka handa chuak ve don ani pahni lai soi tur awma ka thiam tokin ka hantar lang ve nge kapa hi parorum ve tak mai ram hnoi lama po hian atal tam ve viau maya sa po hi aka ve nualani midang tiang dawin ngai thlak nom jok nan mani tonangin ka han soi ve mayange atlang walai thil ton hi kan soi ma sange lo hal ma o len lai niya kapa hian sila hi pahni nein pakhat hi kapu ve thina rampo ka wak ve na sa viau thina chumi komo len lai chon ram wak hian ram karia ka zan ni lai karia ka ni karia lu hun hi khwala votin khwala thiang tha mi se po an la om meu lowa khoiro labo thawar war takani karam wana mun hi kan khoram khokher mola niya helai ram hi soi zau zau hi om to thina voi ni lai ka kal ve to engma to ne ro ka nei ve ngai lem lo hemi chuma ka kal ma po hian ka thian pa ramanen kan kala engma ton kan nei lem lo sai nan tu ema wangin chulai mun po chu pan ve le chat ka niya ruwa hla om lo bok nen buk po ka salem lo wa ka kal ni a chuan han ka mai tur ka hmu lo wa rem chang la ya chu nei relin cho chu kai ya thingbul lian deuh hlek bel chan chuan mutai varmel mai mai chu ka tumani khuwa chu thim ma deuh chuan rian tur po chu ka mel thana ka hmu mai lo ka duanga thing lian han bel mai tur po chu ka hmu lo wa lungpui lian deuh mai hi ka hmu fu ta hlo maya chu lungpui bela mut chu ka tum ta ni chu hmuna chuan cholin zial te chu ka la ka ya zial ka juk zo a chuan khuwa po thim chho ve ta thomri wa chu om lo viau maya thim dona po chuan savariak tur han chiari taknial po chu hriat tur anom lo khuwa thim fel hnuah chuan leihrik hram taknial po chuan thoman chhuah lowa ka ngai po chu thalo zawk mani ma se in son chu ka tum chuang lowa me chu chemin kaming ve ringa lungpui ngeng chuan ka lo mu hil ta lo ni zan lai bel tuang tia chuan ka vot tilutuk chu ka har ta hlul maya ka har hnuah chuan thom ka hre chhun zom ta zat mai le thli thaw ni awm tak hi niya ari huaw huaw maya thli thaw awmero hriat tur awm lo thung mei chu alo thi vek to wangin thingtang ro chu kuain ka che al tha le ta ni chutia ka chem al that lai ka kun kut kut lai chuan miron vom ta pop maya ka phuzok mai rul chunglama omron tla chu ni ka ring deuh ka om hun po chu ka son deuh ngal dor maya miron vom na ka han en chian chuan fang mir bu fang mir pon an lu to lem lo no pang lu tiat vel hiam ron vom alo ni chuta po chu min vom ani coloring lo wa ti pal thil thoron tla vel mai mai ni chu coloring mei chu ka chemala mei chema ka kun le kut kut lai chuan fang mir budang chu miron vom le ta ka phule zok maya ti pal thil thuwa thleng chu ni karing to chi abik lo wa tunge om ka han tia voi ni lai chu enge tinge ti hian ka awa min chang tu nom lem lo chu tianga ka ngoi le lai tak chuan patling nui ri ti hre tak mai hi nui ri chu kom na thanglam atang chu ron nui ri takur kur mai le tungei ni zan thila ni hi infiam na chi ni lo ka han tia anui chu azatul tul ni mo aron nui uar tul tul maya kha tianga infiam kha ka dul wani o ilo chuak lo wani chuan ka kap don che nia ka han ti po chuan anui top du de lo maya ka thin rim ve nen chu tianga zan laya miron ti boi tu chu han ti thai ve reng reng chu ka duwa aron nui rik na sir deuh lam hoi chuan ka silai chu ka met buak pop maya nui uar uarin chhaklama tang chuan fang mir bu ahma mi tiat vel buk chu miron vom le ta palinga ve lai nui ri chu ron chuaka achang le arum ri le lur lur thin bok thil rim chetak rim chu ron nam tana kabul vela chuan ram hnuai han kal ri ni om tak chu aron ri le sat sat thina rimpo chu ana chakhle maya chuta tu tenge in ni ka han ti le a thom chu re ta thiap mai le an kal sonero karing chi lawa minen thani chuan ka hretlat maya in kal bo lo ti ka hria mihring ni chu ron chuak teu
he tiang zo in fiam hi ka du lo wania ti in ka han aw le that thata voili nga ve lai chu ka awa ma se min chang tu chu nom chuang lo a re tlok tlok maya min lai an thla chu anum nge chuan ka hria miron ti buai zonga thomiron chhuale ni chuan inam na zona silai ka met buak to ang tin ka han aw zuya ma se tu ma chuan miron chang chuang lo rei vak lo chu han ding in lungpui ngeng buk chuan ka thule ta ni ka thut le hnu a po chuan thom chu aron le tamai lowa an kalbo ta ni te chu ka ring ve ta deu ka thla chu among chhotan viau to tia chuan angai te bok chuan phang mir bu bok chuan ron vom le ta miron vom fu chi alowa aron vom na viau ni turani phang mir bu po chu lungaron den rual chuna ke dar ngal vek theya chumi zui zat chuan phang mir bu pakhat chu aron thlok le ngala chu po chu kalung nen na ya chuan aron dar chuai maya silai chu lakangin kading chuak ngala phang mir bu aron vom na lam ninge zona chun ka silai chu katina ka met buak ve ta dot mai ni na tuari ni om tak hi voi thum vel chu a khek tuara a khek tuar rik zo chuan mi panga vel ninge tur chu aron nui re ta min ti boi tu chu ram huai nge ani chu kharing to ni tu te ngei ni ka ti le chuan o thum bel bul hian engemoni hi ron soya a soi takero ka hre thei lo thung an nui le ta hlom nui chu an nui ring lo viau maya ka bul hnai lok loka chuan thom chu ron chuak le ta a hma luka ka hriat thilrim chetak mai po chu aron nam chhun zom le ta ngal boka ram huai nge an ni ti ka hriat chian ta ka chuan kau mon chu son ngai chuan ka hreta a in son tum chuan ka bungrua te chu kai puya chuan ka khung mol maya kain khung zo chuan kal ngal mai chu ka han tuma ka kal le don lai tak chuan phang mir bu bok chuan miron vom le ta voi ni lai chu miron vom le ni pakhat jok phei chuan miron vom fu le ngala ka thin chu arim kher maya ka silai mu chu ka thun le sok soka ka kal son don tho tin anum na zon lam nia ka hria ta chuan ka met per le ta na tuari ni om tak po chu aron khek le chiam mai le ka silai ka me po chu rol chuan ka kal tanal nan maya thui vak lo chu miron ni hian ka hria ka hnung lama chuan anron rive le rok thina miron phak chu an tum lo nge ni miron phak chuang de lowa an phun thum le bul thina ma se mual ka kaldiam chuan thom po chu are chhun zom ve le ta ni an thom re hnuwa chuan fing khat vel kal in khowar chu hla to lo nen mun rem deuh laia chuan ka thutlai war ta top mai ni hemi hnu fe a hian nupui ka nei hnuwa ram huai ti vel chet na hi ka tong ve le ta hemi tum hi chuan keima chawin ka ni lawa ka thian pa roza manen kan ni thung hemi tum hian ram huai ho chu ka trin san le top maya kan ton dan hi kim chang deuh hlekin ka han soi chho le nge kan ram wana kan thil ton thawania for zo lampang thingra thlak to hnu ni sa po anin lar chho le viau to ni kan hlo thlo zo hnuwa chuan ka thian kom ve ber le karam wa pui thin roza manen chon ram chhuwa relin ni khat chu chon hnu her hreta chuan ram wak turin kan chuaka kan ram wa tum na hi hlalu tuk lowa dar kar khat kal lem photling lowani kan ram wa tum na kan thlen chuan sanu po chu alo chia thawiau maya kan hlotlin ngei po kan in ring ve a mun khata lovin asangin kan changa kaum na mual pia chi a chuan ka thian pa roza ma po chu thu ve a kan in hlat lo viau maya in naw vak taila kan in naw phak rengo me chana te kan tron zo chuan sa chang chuan kan thu taran maya mo chu kan in mu phak bik lowa kanom na lam kan in hriat na wang chuan kanom na lam hoi zonga silai met per lo tur chuan kan in hril sa an hnu tharin thom chu an ron nei har viau maya an hnu tanga lan dana chuan ngal rual ni nge hian an langa thosin min han se po chuan kan beng hlum ngam lowa kan thom chua hlau chuan anin hi puara an thlo son le thleng chuan kan tuar top mai ni chutia thom po chua lowa kan chan tak renga chon roza ma chan na lam sanghal hanin nor ngek le that thin ri po chu kan hre theya
roza ma chuan aka ngei po ka ring sangal la an tam mel viau maya anin nor ngek le that that thina karin angei chuan roza ma silai po chu ron puak ta duk mai le ari po atoi tak thei an tam viau ni mo an tlan cheri chur mai hian mai ni hian ka hria milo au hun chu ka lo nga ka silai pu zo tang re lawa chan roza ma chu aron hu ta ke po chuan lo chhonin roza ma omna na ma chuan ka phei ve ta ka va thlen chuan ka chu lo ka fu nge ya ma se alo ka phlu lo hi lo ni a sanghal ka chuan thi te chu alo thlau zeu zui maya a thi thlau hnem dana chuan atlan thui viau chu arin om lova aka na hmuna chuan mei zial han zu wangin kan zuk zo chuan roza ma sa hliam hnu chu kan bi zui ta nga la khuwa po chu atlayang reng to ni po chu tla fel der to mai khuai ro chu ala eng thaviau maya a hliam na ve bok nen a hnu po chhen ruam viau maya thi po chu a thlau zeu zui mai ni ma seri nai tak chuan kan chui mu har riau maya a hliam ani nen phim khor lo taka han chui bor chu chi bi khek lo le a hnu ma mureng mai la kan kal buan ngam bik lo wa phim khur tak chuan kan silai malamatin lok chung reng chuan kan hnu bi lai chu kan bi chun zom zela khuwa po chu rin lo karin lo thim ta der mai le kan lo chui tui deuh nge ni a thim fel chuan khuwa chu a thim ti kan hreve chawani bera chui thue ngai ring to lovin mei cher chu siam chop nok nokin kan chui zui le ta mei cher kenga kan han chui le hnuwa chuan ha khat vel kan chui le chu rosa ma sanghal ka chu a bona hmuna chuan lo thi fel der to hi lo ni sunga ai ma tha tur lo ni ya anu ni ya a thau tran to viau mai zial te kan zu le ya ake chu phuar kho molin kan zona kan kal to nal ma chuan kan let le ta apum enai ngot chuan rit phian mai le ngal kaloin chui thui man viau maya kanin chui tran na po kan thlen ma hau chuan ram hnuai kong om lova in zone kan ni nen kan chaw chu vai khatnan chuan kan chol ngal der maya kan tlai ve to deu bok nen rei chol lo chuan kan kal le ta ni kan kal zel ta ka chuan kanin chui tran na mun po chu kan thleng ve le ta harinai chuan kan lo in chui thuya chulai mun sangal an nor fai zol zaw lai a chuan chol lein mei zial te kan trana kan zial zuk chung chu kan chol ta wang maya zial te kan zuk zo chun kan kal le ta ni kan kal le chau tia chuan ke chu ma sa zo ka kal kania kan ma chuan engemoni hi chak zet mai hian kan kal na kong tan zong chuan aron kal tlang fu maya ka ding chut mai roza ma po chuan lo hre ve nge ni ading ve chot tho maya enge ni aron ti nga la ka hrelo ka lo ti ringota mei cherenga ka hmu thuak man ka hmu dani ro hlim thlang mai ni khan ka hre sia aron kal chak boka a thodeu huwa theiani ngai thalo deuh chuan kan kal chhun zom ve le ta mai boka thui po kan la kal man lo ka thian pa chu thlu top maya kan sanghal zon lai po chu atla top thei enga tinge tina omna chu ka thleng nga la miron nam tu nom tlat mai ram huan ni hatia kalvat te anga thi ta ka chuan a hnuwa ka lo tang ve to nge tin nunglama chuan ka tang ve ta ni kan kal le ta hloka kan sir vela chuan an kal fuwa ni hian ka hria an ri le fuwa mai thin ka kon nunglama hian min pot tla tu chu an noma ma se ka hoilet pon ka mu thei chuang der lova ka han vai lain vai fu tur chu anom bok si lo thui vak lo kan han kal le chuan min kal san ta ni nge yang le min pot tu po chu anom ka hre to lova chu ta tanga re vak lova chuan kan sir vela thom po chu re ta ni min kir san ta ni nge yang in kan thlen thleng chu min ti buai tu chu anom ta lova ni puchuan sanga thilton tuna ka thilton ka han soi tur hi kan tlang wal tran tir vela ka thilton khania kumsom pakwa vel kani ome kan kho mar lama hian luite hi oma kan khuwa hian luite hi kan nga viau maya tuna ka soi kan kho mar lama luite hi chu a hla deu wangin tu ma hian kal pe me ulova chu wang te po chu ni nge yang sangha hian tha thei viau maya kumtin hian vai kha the chu kan kal ve zia thina hemi kumpo hian thalwa ek cha lai nia chulai luite chu the kang tumin kan kal le ta
ka lo thin po chu ka in ring ve viau maya sanga an thatna han the fu hi chuan li ni ve le ka hian a lo tin thei viau thina chuma chan ve ve la chon lui po chu kan thleng ve ta chol khomong lovin sanga that deuna tur li chu ka jong kual nga la ka duang po chu ka mu thuaya li pathum hi omin a chak ber chu thekang tumin luite chu kan la penga tui kalak pen zo chon rei vak lo chu cholin ka the tan ta ni ali chu alian zek maya helai li zona om pahni pathuma hi chuan alian berani rei ngel ka the nuwa chuan ka the kang ve ta sanga po an lo thana ngiang mai kaman nual maya an tom na te chu thuin lian deuh deuh chuan lo chuak le nol thina chutia kaman zo deuh ta kain rian nuwa chuan sanga kaman sa chu tlem chunin chun cho chu ka phak ta ni cho kai kham chuan reipo thulovin ka tuilak pe na chu han thiatin lia kha le ma chuna thlang li chu the kang man ngei tum chuan ka the le ta alian lutuk lo nen ka the kang thuaya sanga po an lo thale viau maya chulia po chuan kaman le nual mai a chakli chu ka hanena alo la khat don lo dewa a pathum na chu ka the le ta nga la chu po chu alian lutuk lowa ka the kang ve le maya mundanga chon sanga chu an lo thajok le ngal ka hanin ve zo meu chuan ni po chu alo tlalek lek to ni in siam sok sokin in lampan tu chon lui na lampan chuan ka chhota ka chhawin kali thekang na lai ka mu phak talo tia chuan tui thekang ri chu ka kal do na lama tang chuna ron chua ka amak chu ka ti viau maya ka han ngai thak chian chuan tui thekang ri ngei chu ni sia chiang le zuala kan ngai thak nial po chuan tui thekang tum thom ngei chu hani thlat mai le tunge muni le atlai to sia tin kan kal do na lama chuan ka le thale ta kan khomi nge an ni chu ka ringa ka lui thekang no tuila tling tlem chu hon pa velin aron thele ni ka ringa hon rol pueta na som tum chuan ka chuk thlata zela ka lui thekang na lai lan theina lai ka juk thlen chuan ka juk en thla chu tuma ka mu mai lowa thom chu ala om renga wangin li a chuna omanga ka mu phak lowa ni ka ringa ka chuk le ta ni ka tui thekang na lai ka juk thlen po chuan tuma mu tur chunom chuang lo thom po chu thlang lama chuna ri le ta dai maya ka ngai thalo chuan thom dim tak chuan ka kir chho san le ta ni chu ta tanga ka kir chho le chuan khuwa chu ala thim chi alo nain lui kor ru mani nen a thim deuh chul to maya kalna tur ro chu ala mu thei ka kal la deuh ta ka chuan chak deuh jok chuan ka kala ka kal chak deuh ta tia chuan lunglum ri ka hrele ta ka hnung lama ania wang chuan ka ngai sak du to lowa alum ri rum mai ni ka thei to ka chak chuan lui na lam chu ka pan zela lunglum ri chu ka hnung lama chuna ron ri chho ve zel mai ni chu ngai chu thalo du takani lui na lama kan kholam pana ka han peng chi tia chuan tui hian ron the thot maya ka phuna salutuk chu ka au thot mai tlan ti ti chuan ka kal ngal hlok maya ka chaw lutuk chu thom chu ka hreto lo nen ka han ding deta ka ding chia chu chak deuh mai hian ron kal pela miron su her loi maya min pel fel chi atia chon kong chak lama chuan peng ngala korpo halowa ataksa chu far turang mai hian mun tina chuna wai thua maya akal chak viau mai le ngal alian lo viawa kawm thleng vel bak hi ni kher lowang a mele ro chu ka mulo thunga man mo tak chuan ka kal le ta ngala khuala chu kal hlat viau mai le ngal ka hlowang ni mo ka kal sot lo viau le ngala thome ro ka hria chun jom talem lo thung thom ka hria tak lawa chuan chol tum chuan ka ding le ta ka ding le chau tia chuan ama miron kalpel tu buk chuan chak deuh chu miron kalpel le ta min kalpel chau tia chuan kong chaklama chuna peng le ta ngala a hing em mai le ngala asam tlema nei ti chu chiang takin ka han mu mana ka hlau chu ka khur dar maya ka thei to ka chak chon ka kal le ta khuwa po thim ti ti to kol chu asen rui maya khuwa thim don ti hrein ka thei to ka chak chuan ka kal sau sawa ka chol le chuan ka muleang ti ka hlawa cholo chuan ka kal ngar mai ni thom po ka hrele to lo kal zelin khuwa po chu ka hnai to a kan khuwa ka hnai to viau lai chuan ka lo kal thui deuh nge ni
ka kal hlok hlok maya khua po chu thim ti ti to thla chu azat velai lian ani to a ayeng to viau mai thung thleng ring chuan man mo tak chuan ka kal zela khua po ka thleng teu to hle maya ka thla po chu muang to viau ani kan kholan theina lai koi ka kal liam chi atia chuan ama kam himu bok mai kha miron tok jong chuan chakdeu mai hin ron kala miron kalpe le fu maya kan enjui ngala konga kal liam thleng chu ka enjuya aliam nuwa chan man mo tak chuan kholam pan chuan ka tlan le ta ngala a mai kha amam vek ni mai hian ka ria khua po kalut ve ta ni tun thleng hian kha ka thil ton kha kala thei ngil thei lawani